Zohana le khathon pakhat na bunga Isua hi Krista chu ani ti ringa piang chu pathian hrinani a hring tu mangai tu chuan a hrina po a mangai thinani pathian fa te kan mangai ani ti kan hrian na chu pathian kan mangaya a thu pek te kan zom hi ani pathian kan mangai ve na chu hei hi ani a thu pek te kan zom hi a thu pek te chu a khir si lova pathian hrin to chuan khovel hi angam thin hei hi ani khovel ne angam na chu kan rin na hi Isua hi pathian fapa ani ti ring tu chau lo chuan tu nge khovel ngam thin le Isua Krista hi ani tuile thisena lo kala chu tuya chau ni lovin tuya le thlarawa ani so ke thlaraw chu hriat pui tu ani thlaraw chu thutak ani sia hriat pui tu pathum anom thlaraw le tuile thisen chu chung pathum te chu anin thurwal ani mi hring hriat pui nama kan pom chuan pathian hriat pui na chu aro pui jok sia pathian hriat pui na chu afapa chanchin hriat tir tak na hi ani pathian fapa ring tu chuan ama he hriat na hi ani pathian ring lo tu ero chuan pathian chu do thei a chan tir ani pathian fapa chanchin hriat tir chu arin lo awangin hei hi a thu hriat tir chu ani pathian chuan chatuan nun min pe a chu nun chu fapa hian a omani fapa nei piang chuan nun na chu an nei fapa nei lo ro chuan nun na chu an nei lo chatuan nun in nei ti in hriat thei nan nangni pathian fapa ming ring tu te hne na heng thu hi ka zia kani adu zong anga eng po kan dil chuan min ngai thlak sak thin chu ama kan nel chan chu ani kan dil piang in min ngai thla thin ti kan hriat awangin kan dilang chu min pe thin ti po kan hria tu po in au naw thina khop ni lo sual tin mu sela adil sakanga pathian in nunna apeang hei hi thina khop sual ti lo te ta nani thina khop sual awma chutiang tan dil sak tur ka ti lo thil dik lo ti zong hi sual ani veka ama ero chu sual apiang hi thina khop sual ani vek lo tu po pathian hrin chuan thil ati sual lo ti kan hria pathian hrin a khan avong hima misual chuan a khoi thei lovani khovel pum hi misual pa thunwaya omma se pathian atanga chuak kan ni ti kan hria pathian fapa chu alo kala pathian tak chu hra thei turin hriat theina min ron pe ti kan hrebok ti chuan pathian taka chuan kan omani afapa Isua Krista chuan hei hi ani pathian dik tak chu hei hi ani chatuan nun na chu fa te u milem laka inveng thar u Zong in kat lan trin hau sang te zong in kat lan trin ma se kan du bernan ma shat hi katan hian tham bere
Tian le zua Te hi gava Due